Kan channel hian WhatsApp group kan nei ve a, lo join duh te in awm a nih chuan pin comment ah hian ka lo dang a, in lo join ve dawn nia. Mahse chutianga group ah story post vak vak ang kha a awm dawn lo a, umm story heta kan awm apiangin vawi khat link rawn dah zeuh kha a ni mai a. Chuan min lo be chak ve hrim hrim te in lo awm a nih chuan min biakna remchang te pawh a ni ang chu. Eheu, in va hlimawm dar dar ve a, in lo haw lamah sakhin rawn kap haw emaw ka ti mai dawn alawm, ka piin a rawn ti a. A lo la mu lo a ni maw? Midang chu hmuh tur an awm tawh lo. I lo la mu na nge ka nu? ka pain a ti dam dap a. Muila tunah kan inbe dawn em ni? ka pi bawk chuan a ti leh. A kutah lehkhabu hum rahna, Hei Josephine-in nau a pai a, a lawmawm. A lawmawm em asin, ka pa bawkin a ti leh. Thuthlengah chuan kan thu a, a lawmawm chu ka rin loh lutukin a rawn ti ve teh nawlh. Ka pa te in mu tawh ami, khawnge naupang te an va reh khawnge naupang te an va reh teh thuap ve, ka pa bawk chuan a ti leh. Mu tawh, te mawi fate harh lutuk sawn min ti chau zo. Kan inpawn thiat lo chauh tawh a nih hi, Mazari ten an ti fel tawh hlauh zawk a. A ti hlak hlak a, Ka fate chu i va ngaithei awm lo em em ve ka nu. I sawi peih em mai, naupang mai an la nia, an harh ve bawk ang chu. Mipa naupang te chu an harh thin alawm. Bakah an harh khan an dam tha tihna a nia, a tha zawk mai lawm ni? Tha deuhin Nukuri chuan a ti a. Jacob-a hi en rawh a harh lo. Min hrilh ve te chu i ti ve mi? Fa pahnih ka enkawl sei lian tawh, mipa ve ve an ni bawk. Ding mevin lehkhabu kawk deuh sawk sawk bawk hian, Hei vang hi lawm, inah pawh kan awm peih loh. An pi nia, an pi in an tlang nel ve ni mai a. Ka nu chu duh aiin i phun peih mah mah deuh thin a, Nukuri chuan a ti leh a. In va bengchheng ve, room atanga lo chhuah pahin Papuia'n a rawn ti a. Engmah an sawi zui ta lo. Keini pawh room ah kan chho va, nau ka pai chu ka lawm ve tak zet. Jayden pawh lawm tih ka pum a rawn khawih a rawn khawih dan atang chuan a hriat. Vawiin atangin Jacob-a pawh school a lut tan ve tawh dawn a, ka rin ai deiin a phur. Papuite chhungkua pawh an haw tawh a, an fate an harh ve deuh bawk nen ka pi in a ti thei vak si lo va. Jacob-a school kal ni hmasa ber a nih vangin kan nupain kan thlah a, a pu pawn a school form nen chuan thla a laksak ve nasa mai. Vawiin chuan bang hma dawn bawk a, ka nghak luah lo ang. An school kal ni hmasa ber a nih vangin lehkha pawh an la zir lo vang. School kan thleng a, a school lut tur chu min rawn en leh thin. Kan lut ve dawn emaw ti niang, ka khawngaih hnup hnup reuh lutuk. A pa pawn a en dauh dauh a, a khawngaih ve deuh tih ka hre mai. Jacob-a nghah pahin sawtah sawn thil ka vei teng, zing chaw ka ei si lo va, ka ril a ṭam deuh, ka tih chuan min rawn en zawk a. Tinge dawt i sawi? a ti hmawk. Ni tak, ka tawngkal lutuk ṭhin hi. A ṭam leh lo ka fiamthu nih kha ka ti ta ringawt. Dawt i sawi leh dawt i sawi leh chuan Midang hmuh lai pawh ni se, ka barh zel tawng che. A tih hnuah Jacobate school bul lawka restaurant ah chuan min luhpui a. A la hma deuh bawk nen mi pawh an la awm vak lo. Jayden erawh chaw ei tawh vangin intur chi a lam a. Ehe, ka mi rin loh lutuk te pahnih kan bul hnai lawka tiriah chuan ka en chho vat a. Kelly lek chu lo niin. Inhmuh va khat ve a ti duai a, a khat khan a lawmawm zawk. Jayden-a chuan a lo ti hmuk. A inchei dan atang chuan zing exer la peng kawi te pawh ang kekawr tight ve deuh a ha a, kawr ban tluan ha lehin tui bottle a keng a, a taksa chu a taksa chu a mawi lutuk. Mahse a inha tight lutuk a, a mawi em em lo. Taka Jayden, i pi dam maw? Min rawn tlawh min rawn tlawh kha ta ti reng a. Hunawl ka nei thei mai si lo va, min lo biak dawn nia aw, a ti a. Biak lo vang, lo kal pawh ngai lo. I lo kal hian ka pi dawt i hrilh a, a rilru i ti dik lo vek zel. Kan inah sawn lawm i ni tawh lo. Seh chilh zetin a ti a. Midang restaurant a awm ve te chuan min rawn en zawk zawk mai. Kelly pawh chuan nuam a ti lo va niang, a chhuak nghal vang vang. Mahse ka khawngaih lo, a chawh ka ti lutuk. Jayden, a room a luh pa ka tih chuan min chhang lo. A reh tlawk tlawk. Khuma phone leh laptop a let bal a. Jacob-a school a kal a. Hruai a ngai tep tawh. Jayden, ka ti leh. Aw, bathroom atang chuan a rawn ti thum dut a. Jacob hruai a ngai tep a nia, eng ei tih? Kawngka kik pa ka tih chuan ka inbual lawk ka zo tep a ti mai a. Room atanga chhuah mai ka tum chu a phone tawn ri khep ka hriat avangin ka hawi let a. Ka pasal a lawm ti chungin engkaw sawi set set loh chuan ka open a. Nunhlui tiin a insave a, mei alh lem emoji a awm bawk. Ka ngei a tha lo nghal ringawt pek. An inbiakna chu ka en den den a, kan inhriat hma atang daih tawhin an lo inbe thin tih a date atang chuan a hriat a. An inbe tam em em lo thung. Chutia han thik tur chu a awm em em hran lo. Mahse ka awm a nuam lo ringawt. A message dawn thar berah chuan. I lo thlen dawnah min lo hrilh la, kawtah ka lo chang ang che tih hi a ni. Jayden lo chhuak chu lungawi zan lovin ka lo melh a, Nunhlui chu tunge a? ka ti phawng. Fire department lama ka thawhpui eng nge ni ta? Min la ti zawk zamah. An in eng ei tih dawn? I lo thlen dawnah min lo hrilh la, ka lo chang ang che te a tih vel hi aw. Kelly pawh nin tawh nak laiin ka ti khar khar a. Engmah thik tur awm hleinem, lehkha pawimawh ho ken sak a ngai a, a haw hma dawn sia pawnah ka lo chang ang che tih nih kha. Tunlai chu ka rai no vang nge ni, thik tur hi ka zawng reng a, thinrimna tur te hi ka zawng reng mai. Thil ei a tui lo bawk nen ka chau ngawih ngawih zel bawk. Ka kal dawn asin, i lo kal ve dawn em? A tih chuan Jacob-a hruai dawn tih ka hre nghal mai, i hne awm tlat ka ti thla rawk. Engati nge i pawi ka sawi em ni? a ti sup a, ka hma chuan a lo thu nghal vat. I sam tih dan te hi ṭhing tawh, i hne awm reuh ka ti. Ka tih leh chuan mak tih hmel deuhin min en a, i mawl ami? ka ti leh hmak. Engei hriat a, thil sual tih ka nei em ni? Ka neih chuan ṭha deuhin min hrilh ta che, dam dap hian a ti a. Nei lo duata chu va hruai rawh, ka tih takah chuan a ding vat a. A kal hmain ka hmui a rawn fawp vang vang phawt. Ka phone la chhuakin Emilia ka call a, vawiin hna kal lo tih ka hre kiau a ni. Tharte nen khan an inngaizawng ve tan deuhin ka hria. Aw mate, call ka lak rualin a ti lang lang a, a bulah motor tlan thawm a ri sek bawk a. I chhuak a mi? ka tih chuan Aw ka chhuak luk a, ka lo peng kawi ang. Taxi ka la chiah. Kawtah khan min lo nghak la, ka lo thleng har lovang aw. I bi kha sual reuh si, min lo an khum leh hrep palh ang, a tih hnuah a bengchhe ngei mai tih leh call dah a rual a. Ka pi pawh fel ve deuh tawh sin mawle, mi a melh hrek hrek tih lovah chuan engmah sawi tawh ngai hran lo. Amah hian mihring a ngaina lo ka ti dawn nge, midang pawh a be pawr hlur reng a. Hei chu a tawng dan ve hrim hrimah ka ngai tawh, tlawn thiam deuh phei chuan a fel ve tawh lutuk. A hma khan ka lo hre har deuh hlek a, thil lei sak a tlawn hiam hiam chuan a lo fel lutuk. Ka pi nia, tlawn te mai mai chu a harsa lo em mai. Nunhlui sawipui hi nuam a ti em em bawk a, a chanchin ngaithla anga kan awm chuan a tukah chuan min duat thei lutuk. Ka nu zawk hian a thiam vak lo ka ti dawn nge a be vak ngai lo va, hei vang hi nia ka pi pawn a la mil lo em em. Ka nu nia hrilh vak vak kha a nuam si lo va, Jayden-a lah hian a nu hi a ṭan em em mai bawk si. Inhnuai ka chhuk chu buhban chhum rim ang deuh ka hria a, ka ril a ti ṭam tlat pek. Mazar eng inchhum a, choka chuan ka ti lut lang lang a. Engmah kan chhum hleinem a lo ti vat. Pawn lam atanga rim lo chhuak nia ka hriat avangin ka chhuak a, ka hnar ka len kual ka len kual a. Thenawmte thil chhum niin ka hre ta a, thenawm hnai te ah hian in lian vak lo a awm a, an chawhmeh siam a rim tui thei lutuk. Inchhungah lut lehin eitur ka dap kual a, eitur chu tam khawp, mahse ei chak zawng ka nei lo miau a ni. Buhban ringawt chu ka rilru a awm a, lei tur a vang dawn mai sia. Jayden a lo haw hunah ka hrilh ang ka ti rilru a. Pawnah chuan Emily ka lo nghak reng a. A rawn thlen chuan a rawn nui phei var var. I mawl ami eng ei nuih vur vur a? Ka tih chuan min nek tal tal a. I pum len hun tur ka hmu chak tawh che. Tunah pawh hei lang ve tan tawh ania a tih chuan a sawi ho ka va han ti tak. I ho em mai lut ang tih pahin a thil lo ken chu ka khai luh pui a. Eitur leh naute thawmhnaw te a lo keng ve nual a. Pi hei ka thiannu Emily a nih hi, naute thawmhnaw te min lo ken a, lo en ve chhin rawh ka pi room atanga lo chhuah ve leh chuan ka lo ti zung zung a. A that chu, Rinsang, tui in tur min va lak teh, a tih chuan ka nu ding vat a, keiman ka va la ang. Tia kal mai ka tum chu, Thu rawh, i thiannu lo kal kha, bakah naupai i nia, chet vak vak a tha lo, a tih takah chuan ka nu pawh chu a phei ve hna hna mai. Ka nu hi la phiar thiam tak a ni a, kan naute kawr tur pawh min phiar sak mek a, a kut hnu pawh mam reuh khawp mai. A ve ngei a, a piang thar a mi? Ka beng bulah Emily chuan a ti sarh sarh a, ka pi a sawi tih ka hre ve mai. Ka hre lo, a fel ve tawh lutuk a, ka tih chuan a nui heuh a. Kawngka lam atangin, A nu tih pahin ka fapa a rawn tlan lut ter ter a, ka lo pawm vat. A nuam em school chu khawnge a pa? Ka hmuh mai lo vang chuan ka ti a. Pawnah a pi pakhat nen an inbia a, a ti ve mai a. Rei vak lovah Jayden pawh chu a rawn lut a, Ka kal nghal mai ang, tih pa chhuah leh mai a tum chuan, Hminga, i nupui hi a nau pai lai tal te chuan ngaihzak ve ta che, hna lam i ti reng mai a, ka piin a rawn ti a. Ka nu leh Jayden te midang te pawh chuan mak an ti niang, an en hu hlawm mai. Ka pu pawn a TV en lai hawi san meuhin ka pi rawn en a, Ka rei dawn hleinem, ka lo haw leh vat ang, i nawm tho ka. A tih hnuah a mit chu min sei zeuh a, a kal zui nghal a. Tunlai chu Jayden hi ka haw deuh thut zel a, a chang leh ka ngai a, zanah te hian kan intlawh thla leh pawp pawp zel a, amah lah hian mak a ti thei sia, Emily bulah chuan ka ti a. Choka lamah kan awm daih tawh bawk a, midaiin an hre pha tawh dawn chuang lo. Naupai lai chuan tiang kha ni ve thin alawm, a reh ve leh mai ang, a ti mai a. Rei tak kan tih ti dun a, Jacob-a pawh ka nuihna thlak a, a tupa hi a ngai ve a, an inawm deuh chawt zel. Tun tum ka naupai chu ka tat chhiat a chhuak a, huat ka ngah em em ringawt bawk. Kan inchhung bungrua te hi ka ngei leh ringawt zel, ka pawi an sawi pawh ni hlei lo. Ka pi kha sual lai ni phei sela chuan kan insual duh maiin ka ring. Emily haw hnuah zawi deuhin ka pi bulah chuan ka thu ve reng a. Ka rilruah theihai hmin daih a awm leh tawh. Nu ice cream ka ei duh tih pahin ka bula sofa ah chuan Jacob-a a rawn zuang vak vak a. Beng bula au vak kha chu a ching tawh lo va, school a kal a a zia ve tawh lutuk. School kal hmasak berah pawh a tap lo. Khatin i nu bulah zuang vak vak suh. Naute kha i zuan palh ang asin. I nu pumah khan naute a awm a nia. Ice cream i duh chuan i pa saw va dil ta che, ka piin a lo ti hlak hlak a. Jacob-a pawh a pi awmna bulah chuan a phei a. Ice cream ka duh a pi, a ti ve leh. Ka tho peih ngang si lo va. Chuai dawn thleng chuan ka awm vel mai mai a. Chuai hma hretin ka inbual a, ka pa lo haw chiah chu Jacob-a'n a lo inpawm tir leh tawh. A pi leh a pu te hi a ngaina a, ka hahdam phian a nih hi. Ka luh tir a ka huphurh nen tunah chuan ka nu leh pa te dam lai ang mai kha niin ka hria. Ka nu leh pa te ang tak takin ka en a, an nin min duat thiam bawk nen ka duh leh mamawh tinreng ka pi thlengin min lei sak a. Hahdam deuhin duh leh mamawh ka sawi zawt zawt thei tawh a, min duat sual daih ang tih chu ka hlau ve reng. Ka nau thlahna kha tawkin ka tlawh reng a, ka nau boral dawna pawisa min pek ful duh loh chungchangah kha chuan ka pi pawn ngaihdam min dil ve ngei a, mahse awmzia awm tawh lo, ka nau dam leh phahna tur a ni lo bawk nen ka ngaidam vek tawh. Ka nau thlan mawi deuhin min chei sak a, a cheina tur pawisa pawh an inseng hnem ve khawp mai. A lungphun chu nakinah kum te han liam leh deuh se, kan rilru te pawh han dam fel sel a, tunah mai chuan phun kan la tum lo. Ka nu leh pa te lung pawh kan la phun bik lo. Chaw ka nei dawn nia Josephine, i zia deuh em na te i nei em? Ka nuin a tih chuan ka meng riai riai a, khumah ka lo mu mai mai chu ka lo mu tlang daih ka lo mu tlang daih chu niin. Aw Xavier a lo haw tawh em? Tih pahin ka hawi kual a, haw tawh e inhnuaiah Jacob-a nen an infiam. Hawh kan chhuk dawn a mi? A tih takah chuan khum atang chuan ka chhuk ve vat a. Ka mu chu ka harh kawk ka rin nen ka ni bur a, step a ka chhuk tur te chu invuan lovin ka chhuk thei meuh lo. Ka kal te chu ka lu hei leh muai muai thin a, a hrehawm tak zet. Tunah tak hi chuan engmah hriat loh ka chak. Ka lu tei thlawn daih mai te in e ka duh ni. Step tawp ka thleng tep tihah step chu a rawn hnai tial tial a. Step chu a thui vak lo hlauh zawk a, a lumin ka lum thla tawp. Ka nu au ri leh Jayden-a'n min pawm vat chu ka hre ruai ruai. Tunah hian na engmah ka nei miah lo. I tha em Duati, ka tawng i hre thei em? Tiri pawh chu ka hre vek. Ka lu na ut ut avang chuan ka chhang thei lo. Jacob-a laina pa lo ko ve reng bawk a. Tui va la rawh Rinsang, a hmaiah theh ro, ka pin a tih chu ka hriat hnuhnun ber a ni. Jayden Lalhmingmawia POV. Ka nupui hmeltha tak chu sofa chuan ka mut a. Ka pin doctor a hmelhriat a call hnu lawkah doctor pawh a lo thleng ve vat a. Josephine chu a en zung zung a. Naute chu tha a, mahse nu zawk hi a taksa chak lo a nih hi. Tunah eng damdawi nge ei mek? A damdawi ei ka lo enchhin ange a tih takah chuan room ah chhovin a damdawi ei lai ho chu doctor ka entir a. Hei chu naupai tana hlauhawm asin, tu doctor chawh nge? A taksa ti chau thei a, a thil ei ti tui lo bawk ang, naupai ei chi ni lo hrim hrim. Doctor Mafaka chaw nia, keimah nen inentir turin kan kal a, damdawi lam kan lo hre vak si lo va, min chawh ang ang kha a ei mai a, ka nuin a tih chuan ka thaw ve hawk. A damdawi ei lai ka lo enpui ngai lo va. Ka thiam lo a ni, hetiang damdawi te hi chu naupai tan ei chi ni lo tih ka hre ve reng asin mawle. Aspirin hi naupai lai tan a hlauhawm a, naupai lo tan chuan a hlauhawm hran lo. Nau chhiat tir theitu nih mai bakah naupai tan chuan awm ti nuam lo theitu ni asin. A va pui ve, damdawi hre chiang lova inchawh ve ri ngawt hi hlauhawm a, a ti ta duh a. Eng doctor nge maw nih hrep le, chutiang damdawi pawh hre lo doctor chu. Mipa ngai pawn naupai tan ei chi ni lo tih a hriat reng a, doctor Mafaka chu ka khing ngei ang. Ka nupui leh ka fa lo piang tur dinhmun hlauhawm a dah tu chu. Doctor haw hnuah a hmel il a hmel il a hre thei em Doctor Mafaka chu tunah inentirna a la thu ang tiraw ka khing ngei ngei ang ka ti khur khur a, ka kut ka hum ruh ngawt ngawt bawk. Ka thinrim lutuk chu ka kut chhung a so bulh bulh ni maiin ka hria a, Doctor lak tlak loh zet kha tunah awm ngat se zawng ka hnek duh ngei ang. Bawiha, ngaidam mai la, ka nuihna tih chuan ngaidam lovang. Midang pawh lo chawh leh ta se, doctor a nih chuan an ring dawn a, keini ai damdawi hre lo an awm a nih phei chuan nau an chhiat daih thei sin, naktukah ka kal ang, ka ti nghut a. Tunah chuan a tlai tawh si a, a thu tawh dawn chuang lo. Josephine Lalhlimpui POV, Ka meng deuh riai riai a, ka mutna chu a thim khup mai. Ka phone ka dap rak rak a, ka dap fuh chiah tihah sana ken chuan zing lam dar khat a lo ri tep tawh. Ka phone chu ka ban vat a, Jayden-a phone call a lo awm. Ka luna leh luhai lutuk kha a awm tawh lo va, ka harh kawk tawh mai, ka ril erawh a ṭam hle, inhnuai lamah ka chhuk a. Jayden leh ka fapa te an mu tui em a, thawm ka dim ve ang reng. Choka lamah pheiin light ka on a, chaw tak ka ei peih lo vangin theihai hmin leh chips vel chu ka ei ta mai mai a. Thingpui ka in leh ka puar ve tho mai, ka pum puar ve deuh ak tawh chu ka khawih a. Nichina ka tluk kha pawi thui em lo vang chu maw? Room a ka chhoh leh hnuah ka damdawi ei tumin ka ban a, pakhat mah lo awm tawh lo. I damdawi kha zawng tawh suh, damdawi tha lo a nih kha. I chauh chhan pawh kha damdawi ei vang kha a nia. Jayden chuan a rawn ti a, ka phu nasa lutuk. Thil awmzia kim chang deuh zawka ka zawh chuan min hrilh ve ta vek a, ka thin a phu nghal dut dut thei. Ka pum chu ka dawm a, naute chu tha tiraw ka ti sep a, a mal chungah chuan min pawm a. Damdawi pawh keimah ngeiin ka lei tawh ang. Ka tihpalh, i inentir leh hunah pawh keimah vekin ka hruai tawh ang che. Tih pahin ka chhipah chuan a fawp vang vang a. Naute nena inthat loh hi ka hlau ber. Ka fapa nu leh ka fapa lo piang tur nu i ni a, i himna tur hi ka duh ber, a ti leh sup a. Jayden nen chuan kan in entir tha leh ngei a, mak tak mai naute lungphu pahnih an hre ta tlat mai. Min han en chiang a, phir ka lo pai reng chu niin Pathian malsawmna kan dawng nasa a, a lawmawm khawp mai. Ka pi leh ka pa mai bakah Jayden-a te hi kan vengah chuan mi zah kai an ni ve a, thil an ti thei bawk nen. Doctor Mafaka pawh chu a bang a, jail tan erawh ngaihdam min dil nasat em avang khan kan ngaidam ta hram a. Bakah a thiam loh vek a ni bik lova kan hriat leh zel danah Doctor Mafaka kha Kelly pa lo ni. Ka pi nen chuan an lo inhria a. Mahse ka tiang khan nau tih tlak theihna damdawi min chawh ang tih ka pi pawn engmah hriatpui lo. A bulpui ber chu Kelly a ni. Engtin nge nau ka pai tih pawh a lo hriat theih zawk ni. Ka nau pain thla thum a tling ve tawh a, ka pum pawh a puar ve al tawh mai. A tir atang khan ka nau pai lian ka ti hrim hrim a. Phir ka lo pai vang lek chu niin tunah phei chuan a lian tawh lutuk, tui ka pai hnem a nih te an ring hial a. Ka nu leh pa te mai bakah Jayden ten min duat a, ka pi pawh min duat tawh bawk nen ka awl thin khawp mai. Jacob a hruai ngai se, ka nu in a hruai vek a, Jayden an a hruai hman reng si lo va, kei lah chet ka harsat si. Ka damdawi ei ka thlak atang khan ka chawi a tui theih loh vel pawh chu a awm tawh lo va, keimah pawh ka thau leh kung kung tawh, ka taksa te chu a mawm kang a. Ka fate lo pian hun tur mawlh hi a ni ka nghahhlelh chu. An hming tur pawh ka pa ten an phuah sa vek tawh. Mipa ve ven nih chuan Van chung nunga leh Malsawmsanga kan ti ang an ti mauh mai a. Hmeichhia ve ven nih erawh chuan Ramdinpui leh Ramneihsang hi kan ti dawt nia an ti ve leh a. Kei phei chuan engmah ka sawi lo. A ruk tak chuan an hming chu a hmanlai reuh ka ti. Chu mai bakah a nalh ka ti em em lo. Mahse an duh dana an phuah a ni a, an pian hunah an rilru te an thlak ve mahna. Min lo ngai em? Hnung lam atanga min lo kuah pahin Jayden chuan a rawn ti a, ka phu nasa lutuk. Awi, i mawl thin em mai, thawm nei ta che, ka lo ti hlak hlak a. Ka ke pen ri kha i hre lo em ni? A la ti tak deuh deuh. I ke pen thawm ka hre lo hrim hrim, ka tih leh chuan ka hmuiah a rawn fawp thut. Ka pumah chuan dim tein a fawp leh a. Enge ka nei rin? Ka pum chul pah a ka tih chuan. Ka hre lo le, mahse hmeichhia ve ven nih duh hmel, a ti sup a. Fanu awt tih chu ka hre ru reng, mahse sawi lang lo mai chauh a ni. A ni maithei sin, ka tih chuan min rawn en chho vat a, a meng de sawr sawr mai. Awi hming engtin nge ka tih dawn? Room a lo luh pahin Mazari chuan thaw hluam hluam chungin a rawn ti a. Enge awmzia Mazar tih pahin ka lo en vat. Ka pi tla a tih chuan kan hawi hu hu mai. Khawi train maw? Keimah zawk chuan ka lo ti vat. Sunhlu kungah lawn a, enge ti tum pawh ka hre lo. Inhnuai chuan hmanhmawh takin kan chhuk a, ka pi chu pawnah lo la let reng. Min rawn kai tho ta che Mazar, enge inchhunga i va luh leh mawl lutuk a rawn ti khar khar a. A che thei lo a ni ngei ang. A mutna ngaiah chuan a mu reng a, a tar ve tawh si a, enge a han lawn ve reng reng ni. Jayden nen chuan kan kai tho vat a, engvanga lawn ngei nih? A kung en khian lawn tham a ni lo tih chu i hre ve reng lawm ni? Jayden chuan a ti khur khur a, a tawng danah chuan a lungawi lo viau tih hriat theih. Awi Mazar, damdawi min va lei teh, a na em mai, ka taksa zawng zawng a na vek. Tih pahin thutthlengah chuan a mu a, a taksa te chu a dap kual a dap kual a. Kawngka lamah thawm a rawn ri deuh hlut a, Jacob-a te an lo lang ve nghal zat. Vawiin chu school banah a pi leh pu te nen an leng kawi a, an leng kawi a, an lo haw har deuh a ni. Nu, tih pa min rawn zawn mai tum chu ka lo indang vat. A pain a lo man fuh hlauh zawk a, a buaithlak tak tak a ni. Kei lah naupai lai ka ni ve reuh sia, min han zuan fuh sela chuan a na reuh viau vang. Tinge ka nu chu ka pain ka pain a ti a. Sunhlu kung atang sawn a tla alawm. Enge maw hriat ni? Jayden chuan a lo ti a. Mazarin a pem laiah te chuan damdawi a hnawih sak a. A va buaithlak thin tak, i nai am ka nu? Tih pahin ka nu chu va khawih mai a tum a. Min rawn si hlek suh, ka na ania, ka pi chuan a lo ti teuh hlar mai. Ka nu pawh a thu ve leh vat a, Jayden-a te pa fan inthlak zawhah chaw kan ei a. Chawikham chuan kan doctor hmelhriat bawk kha. Ka pi en tur chuan an ko va, chet pawh che thei miau hek lo le. A chet hlekin a na zel si. Damdawiin a kal lah a duh der lo. Pathian hremna a nih kha, Jayden-a lah chuan a lo tih sak hmak zel a. Hrilh ve thin mai la, awmzia awm lo. A duh hi chu ti tho tho. Ka nute in min rawn call hlawl. Mate, i pute a dam tha lo va, in rawn kal phei lawk thei ngem? Hei, damdawiinah kan kal thei lo a nih hi. Tunlai chu pawisa kan nei lo sia a rawn ti a. Kan kal nghal tur thu sawiin call ka dah a. Jayden-a chanchin ka hrilh ve chuan a insiam ve nghal mawlh mawlh a. Zan lam boruak hi chu a nuam ve deuh bawk nen a thiang kak mai. Vana arsi de tuar a, ka chhungte min ngaihzual tir tak zet. Jayden-a ka hruai ve dawn, Jacob-a kan hruai ve dawn lo va, a pi leh pu te bulah kan dah. Ka nutei te in kan thleng chu pute chu lo chau reuh khawp mai a, in lama in enkawl reng chi ni lo tih ka hriat avangin damdawiin lamah kan hruai a. Jayden-a chu nutei te an nih vang nge a ngawi ngul bawk a. Nute, motor kan keng tho va, damdawiinah kan phur chho ang cheu. I chau em mai, ka tih chuan min hnial lo. Jayden-a'n pute chu motor awmna thleng a puah a, kawngka kan kalh that hnuah damdawiin lam panin kan kal a. I naupai pawh chu a va lian tawh ve. Josephine thleng zat nge nih ve tawh kha Nutei'n a ti a. Phir ka pai thu ka la hrilh lo tak e. Phir an nia ka tih chuan a meng phawk lutuk. Ka siam thiam a, Jayden lah chuan a lo ti zawi sup. Damdawiin kan thlen veleh pute chu kan dah lut a. Ka rin ang ngeiin an lo admit nghal a, Jayden-a'n cabin a book tir a, Nutei te pawh an lawm ve khawp mai. Pawisa pawh keimahniin kan tum sak vek dawn a, kum tam tak min lo enkawl ve tawh a, enkawl let ve chu ka ba ve tawh a ni. Jayden-a pawisa tho mah ni se, ka pasal a ni tawh a, Putea kan admit zo va, mi pakhat bakin awmpui theih a ni bawk si lo va, Nutei'n a awmpui dawn a ni. Naktuk zingah a nei tur vel keimahniin kan va pe ang. Kalkawnga kan inkhalh haw lai chuan, Nai nei em, hreawm i ti em? Jayden-a chuan min ngaihtuah hmel takin a ti leh sup sup thin a. Nei lo ngati nge? ka tih chuan a ngawi leh ngul ang lawi a. In kan thleng a, ka tum loh lutuk hmeichhia ka hmu a, ka sa nghal phat. Ka naute min thah sak pawh hreh lo ania, Kelly chu a lo la kal ngam ania. Eng ei lo tih dawn? ka ti ram hmak. Ka pi ka lo kan, a che sual tih ka lo hria a, a tih chuan, Haw rawh, nang ang tur pai hi kan inah lo kal tawh suh, Jayden chuan a ti hrawk. Kelly chu a la thu lui ve ngar ngar tho. Jayden a thinin a tuar ta lo nge, Kelly chu a samah a ṭham lawk a, pawn lamah chuan a hnuk nghal dawr dawr. Ka pi room lamah a awm daih bawk a, hmu ve sela chuan a lungawi chiah lo vang. Ka pu erawh chuan engmah a sawi lem lo thung. Jayden a tawk thlah tawh rawh, a sam a vawnna a thlah lawk duh lo vang chuan ka va pan phei ve ta nge nge a. Ka hmeichhiat pui a ni a, ka khawngaih ve leh tho sia. A thil tih kha ngaihtuah rawh. A pa kan ngaidam zawk a, hetiang hmeichhia thi tlak a ni. A tih chuan ka lo khap vat. Thla rawh Jayden a tawk ka tih leh takah chuan ka mitah chiang takin min rawn en a, a mit chu a sen rum mai. Josephine a ti sup a, ka buk nghat nghat takah chuan Kelly vawnna chu a thlah ve ta nge nge a. Kelly chu mitmeng atang chuan a rui deuh a ka hriat chu ni. Zurim a nam bawk si lo va, a meng luk luk mai. Damdawi te ti ru thin nge mawni? Mahse damdawi ti tur chuan a taksa a mawi phian lui bawk sia.